Suzanne bung somni pakhat na ziak tu a hmangai violet khyang te monte ate ina reilo te kalut ko ya mi soipui atum thina tha ana ve deuh bok nen soi po chu atlon thlak riawin ka shemai rei thulawin ka ho ngal thuaya samuela zu in sakmai ka tum chu alo kol to I kho lo maya in hum ru teu chungin in chung dung jim te a chuan ka ve tun chena ril rumumal ka pu thei der lo karthara school kanchana ni tin chuan school lama ka in kho chuak le ta a thok thar pani kan nei ta ka wangin kan in dai ve ta deu zo sang pui chanchin ka she zui lowa zan lama len ka tum chang hian engi muro kholna hi ka nei fo maya monte anen kan kal zan ba kha chu hun ka nei le tari lawani tlai kha chu dor poi pheya kanu dam doi min cha le tu ra ka kal tumin bai ka mi panin anin phur ka mule no la ani pon min mu ve nge nge le hoi me win min ron en zuya chutia mi pa a kop lai ka han mu le ta ka chuan ril ru kir ve riau to zir top ni zan jan re khama ma felate ina kaleng pheya a pindana computer khoin kan thu du na intur ka ne sin idu em a ti chuan kalau nyal lo na samai a senchi khachu le yangai lowati chungin ka le sakluya pindana chuan kan in dun buka ina ka ho chuan ka dingil le theimeu to lo karui wange ni suze ningot mai chungai to na alian le to a indu tok na pu ka nei thei to lawani bere a number chu ka kola a rikrol chuan ka thohwai le ngal phone call chu alo lawata a chong lo thung zo sang pui ka ti po chuan min chang lawa angai thakara ni ang chu chong ta che mule thil soi dun ngai kan nei o ka rui hle ti chu ka ori atangina shat khopang chong pa ngai ka tum veu chung po in a thup hlei thei tat lo ka ngai chania min chang ro ka ril ru dik tak ka soi ka ngai tak zetani a o ka she chak hle buk I ruyani kha ka be pe lo che a ti chuan thina sa phat maya ngai zong dang nei ta ka chuan a mi chan du dan po adang ta viawa lom ma sele a thei lo zok le soidu nei zok ka ni miawa phone chu kala da du bik lo in mulok ti ang kalo kalang ka ti chuan local po ngai lo a ti le muka kan ngoi tun ra na phone da mai bik lo dana min bia ka du ve thau ti na ani thei mai angem ngai zong dang nei tru manza na phur tu che kha ni em oi lawi a ti le hlaka ka in sum zo lo teu thin khop mai bai ka an in phur po chiang takin ka mu a ani pon min mu chiang hle bok ani khamuli ka hai hau lo in muang ka tinon le a min chang lawa angoi ring lai chuan ke kalo in hum ru tewa kan dan hi ka du lo dan ber thin kha ani tlat ama ngai chang ranin ka oma ala ka chuan ka tlom hlo ani zurui ka mo pe lo ka da don ania a ti le rol chuan da su ka lo ti futa ka phone chu ka ena ala da big chuang lo da su ka be du che engi soi du chu soiwat ro a vin hle a mel mu ka chak ting mai thung atum mel du takha ka mit thla zuya mai chan nge mu ka chak ani kalo kalang o ka ti le lai chuan tho ka la ha ka reilo te in mulokang ka tinon le a ka pe lo I ruyani kha muro ti zong chuan min changa ka chong le don lai chuan phone chu atop sui maka ril ru na ve veng mai ka bula zu chu ka thlile ri a ka zel zuk chu na set chetin ka fo pa avap aral chak thin khop mai mut ka tum zeta ma se khuma ka mutwal chuan ka zon chu atot ura bok khup thokin thlang lam tuk ver in hong chu ka mel ngara ka khwa a harani ka lung chhede riau mai boka a zia lo kher mai thaulokin ka jacket ka hasok soka min mudu emo du lawe mo ka kalang he tingot chuan a dik theilo keima chau hi shom tor tu ka ni don hi beiti dong zwal tu ringot po in zan in hian ka mu nge nge yangai ka chat thla to pani lo chuan ka mu hil thei don chuangin ka shelo ka jacket chu ka hadik hlei theilo ba chuata chuan ka pai le ri thin ka wa job wan chuan ka handing ren ro na du ai chuan ka ruima ma ani ka ti chu ka ti tiril ru chungin chuata ka jacket tla chu ka chara hato lem lowin ka keng chuaka kung ka bianga ka dar ka tau wangin ka tlu thel nge nge an ina ka lut lawanga pona ka beto mai ani ang chu in chunga lut chi po ka ni lo
Dần tira chẳng khan ingak ngi mukalaw vakal ngal mai lo zok li. Khat le lampan chuan ka in khal chuaka monte ate in ka tlan pel lai chuan ko ta monte apa ka tlan pela min lo en sui vong vong in ka sia. Zo sang pui te kot ka thlen chuan kong chak lama bike chu ka hunga mi dor bathlara chuan dingin ka kol zuya. Achang du mai lo a ring ral chaka ka kol nun le sat buk voi thum na chuan arun chang ta shama. Ivan in omve lo kol to su muro a lo ti vin lura ki ka lo nui thung. Pona ka lo chuak luk te. Ho le ngal ro ka ding ring to ania lo chuak vat te. A re zui vung vunga an in chung lam ka en ring lai chuan parda ke win lo da ka ban ka lo vai ron mu rwal chuan a pil le vata. Ka lo ngak chi ania ka ti le chu min chang le du to lo. A thom ka ngai chang rana a ri sat sata a lo chuak don ani ka ring. Ka mu don horo thok ka la hluai ringota mei cheti mo ve tak chu ani tungi lu lul zo ka shelo ani hi. I lo chuak ma chu ka don ania lo chuak vat ro ka ti le a. Zurui ka mu pe lo chiang fek fok hian run ti a. Ka rui vak lo tlem te cha ka in thil shil du che ka neya lo chuak lok la I lut le vat don nia. Thlem ti ti chuan ka ti le a. A lo chuak ma chu ka tum hle ringot to. Kadam lo pon chuak chi po ka ni lo a ti a. Chu zong ka oi hop lo. Nemin lo ka po a leng pe ring alum a chuan lam mai mai ani. Rei lo te thil ka soya ngai lut don nia. Ivan in tak a ti cheu lara a chap dewim mo ni. Zau sang pui boite ka ngak chi ania nui za o lek lek ka ti lai chuan parda chu alo keu le a. I soi do chu heti hian soiro a ti le mau mai. Inge mo run chua po chu han she viau le min lawim mo ni mai mai chu. I lo chua du lo chuan ka lo lut mayang in noya lo chukro ti le an kong ka lampan chu ka ruala. Angai lo ka lo chuak don a ron ti rual chuan ka ding data. Garage pula khan lo omro a thim la ya khan omang che. Thin rim o ka zeta ati le nu a phone chu ada a man mo deuh chuan an in hnuai garage lam chu ka pan thla zuya. Garage bul chu a thim deuh mo pa bang ngeng chuan ka ding rana rei ka ngak lo a lo lang ve ngal mai buk. Puan luma sin luna votle pa bun boka a samsei wai thla nyang chuan ati lang nu in a lang du zual kher mai. Ka lo ban chu ka kuta lo vai thla maka ka nui toy tak chu mai jang thal ha amin enin. Ha thak lutuk mai zinga te min ron be mai ta che a ti hlak hlak ka a chong dana min hote chiam lowin ka sia a thok khat chu aveng ta deu. Ka lo kwa lok che ka ti chu min mel rum khop mai. Zurui ka kwa du bok lowe irim che si a ti deuh hlara ka kwa lui ta thawa atang na samai. Rui viau ma ila ani sapan ve set kwa betur chuan tha kala nei viau thung. Abiang kanok chu asavur maya a pangka dek chu adu lo te e. Idam lo tak takelo ka ti he ho a. Kadam lo ka ti mol mol alum rum fe amin mel chungin a ti a. Ti pal thil soi tur poi mo deuh ka neya. Ka ti le chuan min zot lawin min en ringa. Motor lightin a mai ron chun rual chuan a mil thazet chu alang chiang hle a. A mit kur tladak li a he dang bal chu ka mu chiang hle buk. Soi turin e lo chuan ka lutun. A tal thut chu ka pom nget sawa. Ka soi don ka ti chuan a in thla dul ve mai buk. Nu boi ka kabial nu hluya niya ma se kan in kara eng ma to lo. Dot soi ka huat zay shat ka. Dot ka soi ve ngay lo. Mei che dang du ka neya ni chuan tlang takin ka shilang che. Ka ti ngat ngata. Ani chuan tlang takin soi ta che. Ai lo ti ram muk mai. Chu tlang takin ka soi chu. Ka o maron chum do pa. Ani chuan min thla ro ka lutun ti in atal le a. Ingi mui shat li a dara wana ka soi nuk chu ki ai ma chuan a thin rim mel zok. Mei che dang dui nei thu tlang takin ni soi zo chia ni lom ni inge soi le turila nei ya. A vin lara ha thak chuan a. Mei che hau zet hi chuan a bob lo ka thula kan chinga ni shep hi. Du ka nei lo thu zo ka ni chu ka soi nang ma te zo khian midang nei zo ka ni shep kha. Min mel thluk top tum ang shimin min mela. Bial pai lo nei man ching chunga ka tile chu ka khabe a min hnek sia mai. A kut thla ka na vei phian le nga la. Ama kut chu anama zokin ka ring. A tuai zui rau rawa
min ngai chang dewa min run en chuan hre chuak thutin ka khabe chu ka duma ana emni in thla shun mel taka ati chuan le lam huin ka in her ngata min run thlek dak chuan nuya tisa angreng viau mai buk belpai ni min ti wangani kha zoi sepa aron ti chuan ka in her vuta I belpa ni lo mu ka ti a ka thil soya wang chuan ameng phok viau vi le ringu ta che a te hlaka ingi omzia ka hriat swalem moni li hei manzana lo lin kan tum lain tlangwal ni nin phur chuak ka mu che unia o ingtika mu khatin shelo derve lo maite SUV a phur che tai chuan kha ka ti chuan anui lui hoka soi feitum nange ka tile ngal hluka ka thinarim le riau to ka chian ani kha ka chian chu ti lo maite mi pale mei chia ka soi lai mek chu lo pot chatin nu bui I chian ani ang thawa ka chian ve ni kha a tile deu khera kan in en ran ringot to I bel pahlui dang le mu ka ti chuan anui kar kara ati dan chu ka du lo top mai ingi mu je pa nei ani bel pahlui dang le ni buk lo jona ni kha ati a tungi jona po ka shat ve si lo dấu sang pui ngai zong ni nge nei lo ngai zong nei lo lai ka nei ve ngai lo a ti deuh hlura khang lang chuan a ka pa khai bel pa em ni chang fel fola ka ti le chuan ni mai lo a lo ti sam e ta ka zo chui to lawang a tu a po chu lo ni se a bel pa ni lo chuan a thavek mai ye ani chuan ngai zong kan nei lo ve ni chu ti tau to lawang che min lo mel ngal ro ma ka ti taw ringot lo o I omdan kha ngai to le ru mei chebula zan khwa in huni manga ka biak lo che chuan min biak ki tum ngai me alo buka tuna po hian kalalung oi reng lo wania rui chungi ni lo kal le ngala thini tirim zwal sau min ngai sak kun na in a mui ka khar sak maka atang dewa ma se kanor lui tak zela chuan a in thla dul riai ya a tholak sa hiam wang chuan ka in la sang le thwaya a tholak sa hiam wang chuan ka in la sang le thwaya ila shitlang imni ti pa in abiang chu ka chul ria ka zan min re ka twar lawani hi a ti sammaya ke ma chau twar tu ka ni lawani mel zan in atang chuan tuida wini mu to donia bel parin om takinei ti inshallah ka tile kher chu anui haka irui e mai zinga engmai sha to po karing lo nui chunga ati chuan ka kwa hluna zinga kalobia angche engma thei ngil nei lawin ka tile chu alung oi ve ta ani ang ka kuta hum rawa ke in ka kwang het sau thung in hauhlekin biak thei lawa om ngal thin lo tur o kan in chen do na ni pun kan pahni a soi dunin thutluk na kan siam to ang in block ti te kha chin to lo tur ka ti lai chuan anui rewa ka phalna la lawin nula dang bula om to lo la ni mai I dar te ngien tir le ngala ka tai ni hi o min vo o ka set ati chuan kanui hoka athleng to lawang thatak chuan ka ti ve maya wat thla lo tura ka chong sham angai ani lo chuan kan bo ruak thamek chu a kholo zole mayang ti a lo om ke ang thawin suzei ni po a thik thu a lo cheve a min du tak zet ti ru a chiang veu thunga alum om lama ngai mai te ang du tak lo laka thik thu a che thei hlei nem mu le thik thu che tak to hi chuan kan in du ton hle ti na ani mai han mu to ro I khwa sik palang ka ti chuan kalamu chak lo ti hian omri ang a ti vele tlata ka nyal lo te e ka ngaya ka khambik lo na sa ani garage bul thim zinga chuan kan han in fop le ri a kan in mu lo chung khan a lo chair zwal dewa a mele ro a thavar reng tho thalak chungchang bok chu aron soile a khamizana kan thla min lo lak sak tu kha an college kalpui department dang an chian ani ome computer class a pu khan a lo thu ve ni om takani mi meli ka chin chha theilo khopa ka lo shele to lo zo ka ni ka mu tir kha chuan ka thin rim lu tuka bel padang ka nei san tep che ani a ti khar khara han nei na te I bel pa chu ka soi sa shepang ka ti chuan zar zo le na nga lo ka ngi zong tak a ti hlaka sana ka in chuan dar som pakhat ri don thuak tu a zan khwa pu in kham ti om chuang lawang a khur beu reng bok nen lut mai turin ka ti le a min nyal to bik lo kum chaka ka bike da na bula chuan kan in zui chawa ka kalma chuan a kut chu ka hum le ri a lunga oi khat viau ani
zu in to lawang che zu he meli putan tlat ati chuan ka pungat ngata zu hi in to lo ka nga yani ka ching dok lak tan tak tak tu zu in boy tir chu ka du lo hle tak khamu in tilum thala munga lang che idam lo chuan a chi lo viawang ti in kalmai lo chuan ka ding le ri a tu a ve ve po chuan in kal san kan she ani ber i rui boxi i in kal thleng zo do nim moni kan nui huka helai po karon in kal thleng zo walum ka ti maya tuna tak phei chuan ka har de uvuk to zo kin ka shia din poi dingil tha theilo wania a zia lo emai pasal zu in mi ka du lo wania i ngei vat lo chuan ka then da yang che kan in mel rum khop mai in then la hi a chau ar reng maya ka du ain a samma ma tlat kal to ro kalu don a ti le ta ka chuan ka che suya chu ti lai mek chuan an kung khar lo in hongin fak zwala aron lang te hlula kalampana alo pen phei hluk hluk chungai changin kalo en ve renga zo sangpui ingi khata khani ti alo ti ngal thora kalvat ro suzeni na lo ti chuan ka kal du mai bik lo kan bula lo thlen rual chuan suzeni chu aron pother soka ka che shut na in ka in thla dul le thuaya lut ngal ro a ti vin thaka suzeni min lo en chuan dar ka chin uk ringota chuta peise lo dan dewin fak zwala chu aron che zuya voi tam he pa hi mu to lo turin kan ti che ni lom ni ti le anaw sama tham chu arwal tamaya kung puilama anin pot phei tu tu chu ka bai ka tanga chukin ka suya suzeni du lo tangvel chu dim lo fe in nuk dot dota ati dan kher kher chuan ka ngai dana pel deuh chu ani lo in rol bai chu tum lo mai ro le hoi meu hian a kut jung chalen min ron ko ka suzeni sama a tham na ngot chu ke in kalo en thung khati khan ti su ka ti changbul ringot suzeni u kher ni lo sela chuan eng kho soi set set lo nek thor mai kana pa thin chiat to salaya kalo kam nam kher bok nen ka in hum ru fan fan ani ber kan in le avela hian email karon lan le to lawang che anaw chu putin a kalpui le a suzeni tang ve bok si chu an kong ka bul step pong la ya chuan in chuin atlu hnoka fak zwalan tham tho le maya tum lai chuan ka va thleng fel der to khang lang che chuan ti le min run ne ka ruala ka in ring zan lo bok nin ka tlu teu kher mai ramdin wa horo ngen ngol che ta suzeni lo tho chuakin a ti lai chuan fak zwala chuan min run pan le a zurui mai mai le ngal i run por ngamani mo ti pa min run nek le maya tum chu lo to sunin ka lo in siam rema min nek chhel chu a thina sa ta kher mai min run bo phei ngal ruaka chutina nana chuti in ka do reng du ta bik lo kan in pom chil rual chuan suzenin che teng tung chungin min lo thela tum ve a ka rui miawa du angin tha ka mang theilowa ka kut thlak po analo hle in ka shemai fak zwala nu pui lo langin an pa chu aron pot dor tora suzenin kemin lo pot bet ve thung kung kharlam ka va hoi chuan suzeni pa lo ding ve renga kan thom sha in alo chua ka ni nge yang eng thil ngin ti a fak zwala le kemin en chuan a tivin khur khura kalru howat vatru ka bulami chuan a ti sek sek buka ka bike da na lama chuan min nam chho dor dor to u fakate chu en lam mai mai turalum i mu lain ein la thu nei ve ni kha cha chuak o tham cha ka ti chuan a mel ngot chu ka ena ka in thiam bik lo khop mai ka in rol lo tok na tura ka in rola ma se en lam kha har sa ka ti hle chu ani si kha zo sang pui fak zwala na lo ti le ta ka chuan man mo de win min let sana ril runom lo deuh chuan ka in khal chuak ve ta nga la in ka thlen nu aka kol chuan a chang thei mai lo ka rui po are vek to in ka shia eng thil nge thleng zui ta zelang ti ngai to in ka hui le pap thin zan in te reng chu thila thleng hnem man kher mai zu khalo in lek lo wila thatur ka ti le ngot thina zia la chu der lo ani tur ang chu engkim ani zo vek to khuma chuan ka let thoka ka phone alo ri ve le cha bok i thleng to em alo ti a o ka sha chu ka ha dam huai ka thleng to e i thamewa mo ka zo na chu ka mudon cha ti in min chang da ya engi mo soishe ane ani mai thei handop zui chu ka tum shan lo ka sha ta chula ti chin chu min shil ve mai tura ka ngai ka mu hil chu ka phone ri in min thong hara lal ming moi ani ve thung
khua alo eng ut to a sana ka en chu dar kwa lo ri der to school ka tlai chiang khop mai man mo deuh chuan ka tho kang ve thua ya ka lu la chu arit luka ka lua ka chuak hlui mai buk ni zana boinai va siamilu arun tile tul mai siam shandau bung fe akati chuan suzenin min lo shila avati chi lo ve chungte nin hi chuan boina nei lo sham sham turasin kha irui le ngala ni oma anu le pa pu anlom lo wania ati hlai hlaya mi ma in thiam lo ruk ve na kala in ala ron soibel tak deuh dewa zia lo khop mai phone man pa in siam tumin ka che vut vuta ti masak ber tur po ka shelo ka chi ri noi mai nya mule an inai su kalim ni engtin nge chungte chon an lo soya ka ti vele a kali college kal turin ka soma engwak chu an soilo ma se in chen ti khan she ve ve ka phone kan soi dun lain urudin alo she pala midang bula ngai zong ni san angin alo soyelum suzeni nu po thin rim ve dewa suzeni la adam lawa engma e du box si lawa borwa ka re filma in ni zanai lo cheram bo vele boxia thila boy thlak chau vek irui kher kher boxi ati chuan kangoi rana ati ngai na takpo ka shelo chu tiang te noya ni po ka lo ring lo shim shima ama amin holo tu te chenin ka in huat tira ni ber chu a lo valing phei to ri su suzi hi ngai to vela ati zwal kai turin engma ti tum to su arukin in ngai zong to mai ro u suzi ta na ul samber adam lo ti shat kha dot ve de ro ati le lo ma ni ro se ti zong in ka changa aru ka in ngai zon hi chu ka du dan ni ngai lo sin muli zau sang pui ka to na chang hian ani te hian ka chapau na tlang sanga changin min nuk thla shet shet ni in ka shia ka ti ngai lo top thil po ka ti tamta karil ruput dan thling hian keima ka ang to tlat lo dar somvela school ka thleng pheya suzeni nin reivak lo chu kan in bia a ni zan lam thil engma soilowa ka mu lo china achung ten an tong khum dan to re ro a chian nu thil min shila chang khan a sha thiam thei viawa ka khongai reu khop mai mi chelu lulti taka min chen pha na na man chu atum lo chu ani che ka nga chu ti ni si chuan a in hnuk dok zo ka tan chu ka tum bik lawang kan ni to mai ani ang chu ka tlai bang ka in thak don lai mekin min lo ko la i ho to em mingmoi te na ka oma i man chuan lo chho lok ro a lo ti a in thak to lem lo chuan tui kwa tlang lama ka in khal chawa ka han thlen chuan ko ta an lo oma in chunga po lut ma salawin in noi lama kan in zui tha a lo in beru kanu oma e rong ka han bol puyange ti in mingmoi chuan min chho san le thuaya a chian nu a chuak fel chia chu ka o maron be thlopa duat deuh chuan ka lo kwa let ve a thil dik lo omem ni ti a ka zo chuan alu a thing maya a mela chuan dikzan lo om te alang reng thung ni zan kha chu ka thiam lo liao liao ani e ti pa chuan ngit dewin ka kwa a sam wai tha chu ka chul saka engma soilowin ka om zo na chuan tho ka le ham ham thin khuma chuan pothu in a mel chu ka en chianga ni zan lama acha na nge ni abui de ulakin ka shia chu ti chung chuan mel hlim min mu thei zela thiam ang to ka dwa thi chu a phu ve mole a bial pa hian ati ngai na chai ka she si lo chung ko lam boina ani to hi chuan ngai to na film man ngai tlat to thina ngai to na film ka man na sat pau le ka ha reu zel thil zep nei lowin min shil vekla ka ta na ul samdan ber turania soidu nei si soishe mela put reng wang chuan ka tile a ka chungten in chen ro min ti a ti ta khol mai za lo zeta ka kyai su ka mu chuan keima thiam lawania a tile sapa urlok zan chungchang kha kanu bula ka soi ve ringuta karin ai na lo thin rim sia apui tak tak ani ati a in ngai zon laya chungten kan in kar thil zong zong an lo shat ve a boi thlak na chu hei hi alum tum ai hian thili akal thui to thin anu po dem viau thei ani lawang apui tak zok chu an ngai ang engma om tak tak si lo kara chu tiang ngai danan lo nei chu ani kadam lo lai kha ania karil runa khan ka shil ve ringota a huat pha dai che sia tuna chuan linga po ka som ngam to lo che min chau chunga ati chuan za lo zetin kanuya thil hauti aka ngai kha boina lian tak chu ani ta der mai fak zuala mai ti ngut thei ani to lo a chung te dang zong po kala kan hel hle to ani mele
lalming moi lo chuk le chuan zu kha nge yang che Suze ni ri ru ha na siam me su atana thalo arun ti ngal bor bora Suze nin alo tui ni ve buk lai thim don thleng ka uma ka ho nu chuan ka zu botol da tha chu tui khoina a ka le bo ve ka zu in chuan poya khoi thui khop mai midang mu a chuan zurui wanga boina siam ka nimia wa Samuel lo ho chuan zuri ma vanam ve a ti bulbula min zot lem lawa ke in ka soibik lo in chung nu lo chuk po chuan a hnara len vat vata pindana ka lu sanda ya zui in ve thine lo ti a Samuel a zot ri chu ka she pharing kar khat don chu kan in mulo zuya phone kan in bia khi chuan thil dang lam te chiam thleng in lang ngai lawa an in a len rem to lo ti mai lo chu tun ma ang thawin kan bo ruak po apa ngai le tu lalming moi atangin an chanchin ka she ve reng buka Suze ni chuan urlok zan chungchanga shat swal chu anu po a shil ve nge ya ma se fakzwalanin an ko ta kan in swal le ka zurui mo chu khel taka an lo nei ani ome chulama chuan in soifya na tur ka nei dir lo zu in mi ti a soi ka ni a fanutan min du lo hle ringot tu chol ni tlaya mi pakhat nen an lo lang hlula a local pui chu ama a len chwa pui pa kha ani chu pa chuan min lo nui ngal songa Junani hi ti in Suze ni chuan min mel shat tira khuyang in kala ka lo ti deuh hluka min lo kalpui lo kani hi Juna hi she to rawim ni a ti chuan ka shat nu chu ang viau a ming po a soi fo takalum manzana ka mu to kha ka tiliam maya khompuina aingin mu to kha in number min pe tu ka ti kha a ti chuan ka she chuak le a ani dun take number min lo dil tu ngei kha ani Juna lo thuro kan ho har don lo nia ti le bathar lama min po pheyar wala Juna hi filasin kan chanchin ka shila min lo kalpui wangwang ani hi nidanga po min lo shwai theyang keiman ka lo rim sia tu angche nui varvar hiana ti a in chung lam ka va hoi chuan a chian pa chu phone bi mual mual hiana thu a be chavero o min du sakte mayania a ti chuan ka bu ve maya tuayem ni ka ti sakero adu vak lo zui in le im imitawa sen ve min din nai pa in ka moi ron nim de de a ka lo fop thut chu anui hak khaka kamu ka thauche a ka ti le chuan a moi ti por tara ka fo le lai chuan in chunga mi chu ka va mel khera min lo en ve reng chu ni in a mitala son le thwai thunga lalming moi nen local ta che u ani kher su anga yem ni ka ti chu min mel ram rama Juna ni so thik chi lo lutuk ka chwa theina permit ani so a ti hlak hlaka ka thik cha po ni lo ma se du du ina shwai chuak thei bi ka ni mela a thik om ve bo ka lum nia ka thik chu ani bere zu kha lo nge nge ro o a ti le a ka ngei to lum ka ti ve vata ngei han ti te falwa po anga in ka shelo kan in tluk tluk thin po ani rawa engi mu chang chawin ania ka in tak zawa chuan zu in mi chu ka ni der loya zungol ve ang mai lu mo min mu le an ina la le na rem si lawa ka ngei ti thu po an she ve le don to chuang em moni an ho ma chuan thingpui te ka lum sak ve a Suze ni na siama a chan pa chu angoi choi ang ring khop mai biak lum lam dan tur po ka she chia lo kan in mil shuk shuk ringota Suze ni ero a tong bor bor ring thingpui na wasil lai chuan a aya thata kava in chuan a kut zung chang lo ti pil hi alo ni a kan no benga chuan a siam lai de walo ni ngei tur ani kan in tuam sak le ri a hliamatet ang ain a thi du viau mai thung tap vak ro ka ti chuan a chen pa ne nan lo nui kur kura he pa pui hi toya ni karing tak tak a mil la chu a fai puak maya toya ni lo vek chuan mi pa in enkol uluk hliau hliau chi chu ani photang an ho tur chu step top thlengin ka zui chawa SUV kara khaldana mi thei tak chu an ni mel buk ka chi ka sin ka bel no phurmia wa an tlan liam ma chu tuk vera chuan ronda ka nui sangin bana ron vai lo ring buk Suze ni zong in ngai zon na boruak nuk ang ring deuh kara pu a hlim thei zela a hlim mel chu ke in ka lo hlim pui ve thung engtin nge kan zel don ti a in ngai to boy fo ai chuan tun hun hlim taka man chu a thaber zok reng ani